ชุมดังได้เจียกตู้เราเมียงฟ้านายเนียร์ทูลอุสังเตียลลสังเลียนะลุงหลอนคริสเตียนปัทตักไม่มานีลูกเลียร์เทียลงทลายกันวักลกันโหละมะกุมสังฮิเลสอมประคัดกุมนิตาอินกเสียจูมิกุมาทิลตนจูมินศิลาที่เดาเฮียนมินศิลาเจียร์ตอบนี้นิขัดจูกมอตอร์ประคัดการฮีเอมอร์เจนซีอังเรงตักินไว้ปัญหินไอโซละมินช่วยเทียงเอ็มอันรอนตียจูมินีจวนกันหากกัลเหล่าแนนปอยซาตำอังเรงตักกันเปียงเจอันตียจนหุลมะจวนกันกัลตาเฮติไลเฮียนหาวลงละมะกัลลวินนาเทียละติตัวปอยหมอตักอันเนียวางินกงทุยละมะกันกะละกงเหล่าทวักเหล่าแนนไอโซลจุดล่วงตักินจานดาร์สอมเปลเสตะจวนกันเทงะไกจูมวงจางลวินทิ้งปุยตะกันอินโซจวนกงไหนละมาเล็ดเละตูรินกระชวกเละงาละไอโซลเขาปุยกระชวสันเดาเจียจูรัวอรอนซูระอันหูเดาเพยจวนสูรตักตักินอรอนซูระอัตมเขรไหมอังกลาสปอจูเอปาร์จวนนักไฟเจ้ามังเลวะกำมันหมออังหูอินกตันจักไทยตะละวะอันหูเดาเฟยจวนรัวจวดเลมเวติลเตียละจักเดาโซกินกัดล้านไทยตามานี่เจ้าโหกันนี่แนนก็การเตบจูริงอังเรงเดวินกับเลยปะดาริงจะเจียงเงกเจียงตะเลวเอ็งคัวเงกเจียงเจียตะเลวบกจูคัวกัดล้านเปลนูเดาเฟรำหน่วยกงโซลทุยตักกัดล้านะละเดาตะกาโกยจันมาเดาจวนกงจูอเลวเฉาเอวะชูมาเลวจิงช่วยมายากัสนากะเอนะจิงลำดาร์ขัดเลมินิตสมนิปังอาเจียเจอเลวเนียจุดเตียกัดล้านเซลชุมเลวจินช่วยนักวัดเฮงจูรินไอน์เลวชาได้มายาa headlight lobby marakan da po chuan kong pui chu ari ruang tak tak chau alang theya kong ka bel lutuk lo nen zoi muang tak takin katlan ta a ta chuan ani thil mak tak ka ton ni chum jing cha tak chuan keile ka motor chu min hual mup maya oi omlo khopin ka motor chu aron chak lo hala thil rit tak phur ang mai hian a spring ta chu ari deuh tur tamaya chu tiang ang kong chho eu ringota chu tiang atlan chak theilo ringot chu ka motor ala thar thavero puisi a makka ti khop mai karil ruwa chuan man kumaka thian pan ram huai a phur thu te chu alo lang uaya eng ma mulem lo mai la ril ru chu anuam lo khop mai ti chuan hnung lam hoi deuh zo pa le kong sira tlak hlau tak chuan katlan ta zela chum jin na lai chu alo thui riau le nga la chu tiang malam ringot ngai tua katlanta chu enge ka hriat ni ka ngai thalo nen ka mit kham ti re nan ka ding luka motor chu ka her hlum kher boka ka mit chu kan noi deuh noka chu ti lai chu kar te pa let zeppelin ho hla stairway to heaven ti hla aron saklai takani chu tia ka mit ka noi kan hoi chuak le chu mihring mel mang ang tak chhum cha zual bik var le zual bik hi mihring mai pian ang hian ka thut na lam kong khar dar thalanga chuan ka bek bul deuh maya chuan alo om reng maya amit le ka zon vel om ang chu a kotlang hung maya chu ti chuan min lo bi dun maya ni ka phuna salutuk chu ka ehe deuh thota rang zatin cha bi chu ka her nga la du ain ka lo her na deuh le nga la ti chuan ril ruat tong trai mol chung chuan chulai chhum cha lai chu chak deuhin ka tlan pel ta vuk maya katlan lai te chuan kamur uaya ka tiril hi atim seng mai tun hnu a makati tak em chu khatianga chhum cha lutuk mai ni si kha eng tin nge chak lutuk ka katlan malam kha eng ma mu thei kha ani si lawa eng tin nge ka accident lo thei le ti le khati em motor chak lo chunga rei lo te tak ka handin hnu le kha thil ka mu hnu a motor ka han start le a motor lo chak le ta thut te kha ani eng kim siama en kol tu hian min lo mu in min lo veng renga ka tong trai na te hi chan chakin alo om renga ni ti hi ka chiang le zual ta em ani ti chuan chhum cha bik zual lai ka tlan pel chu motor chu ka ti ding sawa lau le khur deuh hlok chung chuan ring takin ka tong trai ta a chu ta ka han tong trai zo ka han a men chu ka hlau na zong chu abo ngal duwa ka enge ni veile kum tam ta korong bolin ka chuak ve to a athil ti theina po ka hrewe chiang tok to alom le ka tiril ruwa chiam tu hming lam chunga ka tlan pel tak chhum cha zeta zuklet le ngat chu ka chak ta zek maya
motor atang chuan ka chuka let le ka tum chu malama chuan ka pen thei tatlat lawani chu thachak tak hian min pot bet tlat se tiang chuan ka oma ti chuan ka ril ru in zukal le kher chu ati chi don lawani hi a katia motora chuan ka luta ti chuan tluang takin lunglei chu ka thleng ve le ta ani tun hnu a ka ngai tu let le hian khata khan zu chuk le tangat ila enge ka tonang o ka ti thin khati lai chuk thei lo tur min pot bet lat tu oma ka hria ta khan kal lo tur khan min du ni berin ka hria ati a naute bo ziak tu ro hmeng fa nai niar thu sei chuak po ni la poi kan sei to em lawang chumo khobel khuwa khian do chunga te nu pa an oma an nu a han rai hian an indang ve chawa fa mi pa an neya chuti lai chu lolam na du hun lai ania an fa chu thatamani ma in lova an fe puya thlama da in na an tho san mai thin ani an lo chu a hla thama bu seng hun alo ni chuan an pa chu ram ariakin bu chu a chek thina heti lai hian an nu tun ma a nu hrisel thatak ni thin kha a hrisel lo tan riau maya a kho a sik deuh reng mai thin ani ome chutia do chunga lova kar khat ari an hu vel chuan an nu chuan ama a bu han chek tir chu a khongaya nuam lo chung chungin a fapa chu a poma an pa pui turin lova chuan a wafin ve roi maya heti lai hian an ri te ho ramwak chuan an pi a ram ngo chuan mi pakhat hria chian thei lo hi cheng ve in an soi thina chu wang chuan ma ni a lo lama ri po an du wak thin lo ani ome tlai khat chu an pa ne na an thlang kora an chak ai khor ho chu a khu a sik le hlu maya tham sira no te nen an muwa khuwa po chu a thim to hle a chuti lai chuan an pa e rong bol lai chu an tham chak lama tang chuan a hming pum hian a ron kowa in nu pa khan lo chuak lok te u hi a ron ti a chutianga a hma po a ama a om lai a ron ko fo wang chuan rammi ti a hreru renga an nu in a hlo rina wang chuan a hril du lova pona chuan a va chuaka a lut le mai thina chutia voili lai mai a ron au nu chuan an nu chuan tunge moni le pa a ente ang ti in an no te chu hruai lovin pona chuan an va chuaka ma se tu ma an va mu chuang lova an nu ngai chu a thazan lova thlama chuan an lut le maya ma se an no te chu alo om ta hau lo mut bu te an han kewa mu chu sei lo a thom rizau po an hrelowa an buai ta chung chunga thlam hnuaiah te chuan an zu ena ma se an mu chuang lova an nu mang ang chu a tap pur to a khuala chu a thim to si mei charan siama an thlang kor le wau zong zong chu an pa chuan a zu hrut chuak veka ma se no te mel reng reng a mu chuang lo an ri tela pun turin in rin ni ania pathian ni mang turin khuwa an ho vek bok si amang ang ti ngai na hrelo chu an han tong traya an fapa tong po la thiam lo chu a hming awin an chevel zong zong chu an han hrut kwal le a an mu chuang lo zan rei tul tula an mang an azwal tul tula dar ni vela chuan an beidong chu thlama chuan an let le taringot mai ani chutia ril ru hreom taka an om lai chuan an thlam chak lama tang chuan an no te chu aron tap tangok ngok maya an tlan chho wata nim kara chang el na in pha hian alo muwa ril po thak ang mai hian alo tap von maya alo vot khong vek mai ani anu chuan a poma meiluma chuan a han hem ta a dar kar chuang fe an han hem hnu po chuan alum thei ta reng lo maya no te dang chu an han tra hian an mit te an chhing ani ngaya ani ero chu a han tra zong te chuan a mel ngai melin a meng takur reng maya a trapla chu bana hnekin a zual tul mai bok si a hnu deuh phei chuan a hring tunu meu po chuan a hlau dewa an pa chu a pe a nute po a pengam tamang lova mak an ti hle maya anu berin chutia a hlo tak miau awang chuan dowa chuan a fapa chu a sira mutin alam hoi chuan a mut pui tangot maya a dik tak chuan ama po chuan a rap deuani an mut hnu deuh chuan a tap chu a banga tui hmel tak hian a mu hil ta sek seka an ni po an wak ha nen an mu hil chu ani deuh maya
chutia dawamu chu a omadit git nget tuam hian ati har le zok thina an har chuan a re vele mai thina ma se an mu nget don ti vela chia chuan a oma chuan a ron dit le nget thina ana deuh hian a hreboka chutia amut hlei thei tak lawa chuan a mei zial chu tan tumin a mei tal chu a han tal enga chutia a mei tal atal eng a fapalam a zu hoi chu a phuna sa chiang ngei mai a bulamu chu naute nilawin palian pui mai hian mun le muna hian alo mel run maya a au tuara a zuang tho ngala tap chaka meiling vam huam ring chuan a me en chu a bana a fapalam a zu chun chuan a fapa chia alo ni le loisi a ma se thil dang lam a thleng ta tho mai me ena a fapa an en chiang chu an fapa taksa chu si hrep nang chi hian a taksa pum mai chu kutin hnu hian alo khat vek maya nun na reng hi alo nei to lawa ti chuan ti ngai na om hek lo le an nu pa chuan an fapa duat em an nei chhun chu mak taka thi in an thlam thlanga chuan an phum ta rewat mai ani chuan chanchin chuan an khotlang chu a fan chuak rang hle maya chu tatang chuan an pia ram vel a cheng thin nia an soi kha a re ta a ma se chulai hmun vel chu pa chen a nia an soya chuan no se an hmuta fo mai zawk ani chu tiang thoma chuan dowate nu pa chu an zak em thina an khu atang chuan an pem pha ta ani manlaya ka thil ton ve then khatte ziak tu lr nun moya za haw sang kha jakwa somsari pathum kum khan ar bai lui kama in somvel in bok na zinga kan tel ve a chuti hun lai chuan no pang chum chiap mai ni in kor hak na chang po kan la hreme ulo luidunga chak ai ilo vel khor chu kan na pui berania ar kan nga hle a ar pui ringot po pui za somnga vel kan neya ar ti chu kapa in khuwa pumli siki na hral thinin ka hria tum kha chu kan u naw le thian te nen luya chak ai cheng kol kan khora ar bai lui kama chuan ji ho thing ading on du a ta chuan mei che saruak ngal ngata alon lai ka hmuwa akak thuama chuan a thua min ron en pa in min nui vera thian te hrila ka ko hmu poin an hmu ve thei lawa engtin emo ka om chei wang chuan thian te chuan ka hlau ti a min tlan chiat san tak nuwa chuan ka hong ve ta a ka tong fia thei mi lo ka thil hmu chu a hnuwa an soidanin lasi aniang an ti a no pan lai thil hmu ma ni se mi thla ala cham reng mai sangkha jakwa somsari pasari kum khan sideline ram lawa nein bu na zaya in ri in chung kunga velin kan om chila kanu le pa hlo thlo hlan in ka farnu aizola pasal neya omta lc chu ka om thina tu kha chu hui si kham chunga kan lo luloma vai mim chu zongin a kek mol lai seiro khera ka per tlan lai chuan tut lui li zon thui zeta mi hring ang tak lian sang zet hian lilai taka khup thleng hian adain tui chu aron dai per chho buana makti takin ka thir liama a hnu loka khosikin kanat vak pha chumi kum vek chuan kanu len deng tur ka zui tumin kan tui khura chuan in chhai nui ri her ka hrele a tui khura chuan nula pahni ruaka lungpui chunga thu in an sam an lawin khui sak del lai kanang china min hmu vele zakni om fashanin anin thiar fi hlima chulai vel rama chuan thing sang zong tra a oma ara lo tuma an lon don pon liak tur ang mai hian ari tur thina tu man an lo ngam ngai lo rama vok kan tala in lama zuar turin kan u naw thumin khuwa kan phura khuwa dar khat vela kan thlenga vetilung pui lian zet chunga no ta tap ongek ri ka hrebok tin thom mak tak ka hrenual to a taw mei cher chilai ka hmu to bok sangni le pathum kum khan bung thuam khuwa ka u nen mi in sa in kanin hlo fa ve a chulai ram che vela chuan ramsa an tam na ngiang mai ami cheng te chuan salian lam ain ramar zan riak pelin an man hlel hle zoka tlai kha chu ka u nen chul bok bon ra sakhitlan kan pel ve a vanei siamin sakhi jang hang chal zet ka kap lawa atuk le zong changin ka u le thian pakhat nen kan pel le a chan in thei semin u naw mel hai vela bete chang chor tlan
sakhi hu khang chu ka ve dan dana torchlight cell thumin kan ena amit chu alian hle a electric bulb aya lian main a eng de phir rual maya ka thil mu chu sakhi nilwa ka hriat awangin silai mu ka thlaka enge mu thuta thlawenga ka paipon SG chunga mu pui chuan chu ka thuna ka chengrang chuan kite chu kan kaw rapa eng khosoi set lo chuan ka kap thor maya thom chu thenhe ang main a re tlok mai ani ka u te chuan ka thom hria in min on fin thuaya engei ka atlu em an on ti a ka hriat lo thu in ka changa ka saka na hmun chu kan pana tlem lo veng hiaya atlu lo aniang kan ti a kan han bel chiang dewa abula chun lai ki nga lo let nga ta mak ka ti hle a kan thian kan pa rual chuan eng dang ani lo helaya om reng hi a thalawe I kalsanang u atia wang chuan kan trin san ta a sang hi le panga kuma lasi ti to mayang ka hmu na hmun arbai lui kam chu lewa kan nei le a thilmak tak thleng chu bu phur tura ka ria don zana kan in chunga rum hum thom ka hria a ka zon tak ngial pon engma ka hmulawa atu ka riak lu ta lasi hmu na hmuna chuan thi ngamin ka dam lawa ina min zon hong nge tatang chuan tun thleng hian ram tui leilovin ka om pha ta ani hi ka chunga thil thleng hi hria thiam har ka ti in thilmak tak chu awani te lul em in ti chal ngeng pasal thaching kim jenghet chu ni ve ila ka hre thiam ve mai tur mala ram huai ziak tu ro hminga fa nai niar thul khokul khuwa baram ram chung mizo tamna khuwa mi nu chuangi pasal ram moya an ti mai pase helle fiam thudu tak chu atlai office bang alun ti chu khuma amua annu thingpui siam pindana an lut thingpui saver vor siam zo liman pe chu alo thok khat mi maya makati khop mai aluna chu adamani yang thingpui in zo chuan in siama engma soilovin ram lama pan ta dai maya anpa omdan te thut chu makati ril ru khop maya zan muthun vela chuan anpa chu alo ho a chak ai sen ai fiar alo hon teuh maya ma se ni dang ang lo takin anpa chu chaw hmel emo hlim hmel emo apulawa a omdan le hmel mang chu angai renga lung oi lo na engemaw tak anei ani aring tangot maya ma se alung oi lo na tur a hra si lo an office lama engemaw atong ani aring ta a ni dang te chu ni se an pani chawa oman nia an pa hian a fiam chel chu reng thin ani si chola ai du lawa chak ai chu a helin a kei ta mok maya an nu chuan an pa hi fiam thudu tak ani awanga tlai atanga a beto lo in thiam lo ti lom tuma cheya angaya vakal pheya fiam chung le a in chhai thin dan anga nui vak chunga het ei to su avatia adara avasoi nok chu alo vot nuak mai wang tilum reng alo nei lawa idam lo mi anti chuan dame aterngota chutia an fiama biak po abiak tong lei thei tak lawa chuan annu chu atapur maya tapur chunga thuthleng seya athu chu anpa chu alo pheya ni danga ati dan thin ang tawin alo ku a lumna reng a nei lo I khuwa sikani hi ati la in kadam engma analo ati tlat si an han mu puan cha taka sintir chung chuan alum thei chuang lo damdo yana kal ati chuan ni danga amit meng ni hau lo rum em mak deuh hian amel khu tamaya anu puini ma se a hlau deuh hiala tianga office akal de chuan thil om lo pui alo hon thina khoyami nge ti po hriat lo satel te chingpirinu te savom no te thlengin aron hon thina chung te chu tal thamai lo chuan a se hlum phota chum hma hawin a sathen khat chu a helin a ei phut thina atong klem ema biak lo phei chuan atong ngai to lawa annu chu arukin amang ang em maya chan engemaw tak omina ringa hriat chu atuma ma se a hre thei si lo jing khat chu office a tho pui pakhatin aron tloa anpa office alo kal ngai lawa adam lo em ni tia aron ngai ven chu anpa pindana lamu chu avaena ma se lo chuak daya ina om reng sia alo chu lai a hre ho si lo pindan tukver ni se asang em sia
a ngai na hrelo khop mai a thian pa hne na chuan an pa ni tin office kala a chhuah thu te a chan chin chu a hril ta veka tiang chuan thlathum deuh tho a om to thu te a hrila ta chuan an pa thian pa chuan pagoda a kal turin a ron ta a he khuwa hi Mizoram ram ri atanga hlavak lo ania ami cheng te hi Buddhist sa khozui tu deuh vek an nia chutia pagoda avakal an chan chin a sei chu chuan puithiam chulai vel ho tu ber chuan alo hrelok sa vek emoti tur hian alo oma atlo tur thuin alo changa ni khat chu in rin ni ania an pa chu ngoi rengin pindan thima chuan a om le renga ti lai chuan puithiam ho tu pa le puithiam dang pahnih hi an pathumin an lo kala an pa ina hmu chuan pindan kila chuan a tom choi choya hlau rol rap thlak tak tak chuin ching hnia ang mai in a ha te chu azum ta fur maya aron vin khur khur mai mihring an na reng reng anei ta hau lo mai a taksa chu mithi thi na rei to ang mai in avun te chu a trial thuka a ui em maya avun chu thil hnang thuak mai kai ang hian a fan ta thuak boka han en mai po chuan thil dik lo tak chu a om ti hai rual ani lo puithiam pahnih te chuan tiam na nei hau lovin pindan atang chuan an pot chuaka atang na samai bok tiang chuan an temple pagoda bula bung kung lian pui hnuai anin thoina ramhuai ko chunga lutte an hno chuan na thina chuan an pot phei dora an phuar beta doi an hmangta a puithiam ho tu pa chuan tungei hming an tia alu lul khop mai a chang thadu lawa ma se awawa an han vauta ga chuan ramhuai mala ani thu aron seita a engtika ko chunga lut nge an zo chuan alu ni le hun aron soya khatia office bang aluna khuma umut khan athi a anu puin thing pui a siam hlan khan alo thi ani chu ti lai chuan ramhuai tharau sual mala chu a ko chunga aluta alo ni a chan a han zo chuan adam line fiam thu tho nan ama mala chu voi ni lai alo nui so to a chu wanga a ko chunga luta angin aron soya puithiam ho tu chuan a ko chunga tanga hna chuakin an chunga bung kunga ko saturin mala ram huai chu adoita ani mumang mak ziak tu ma de na mar voi khat chu kumsang khajakwa somsari pariat kuma khan barma khuwa Mizoram ram ri depa om pang khuwa a pathing pakhat hian mumang aneya chu amumang chu zanthuma zonin amanga amumanga chuan mi pakhat hian in chhaktlang a khian thinglu bul lian taka oma chu zoite in nampo nila atlunge nge yang chu thing chunga chuan chak ai lo omanga chu ei zo vekang che namen lovin I chakang tin lo hrila voi thum lai mai chutia thungai hlir mai a soita ka chuan chuti na chuti in atuk thumna chuan an kho chak ngo chuan akal tange nge a thinglu bul chu lo om nge ya zoite in a han nema olsam takin atutamaya achunga chuan chak ai suah dur te chi jok tiat mai tur sen fuk le ngal hi alo bok run maya amana a ei zo ta veka in lampana a ho chu an khoda ya chuan a chak nge chak lo ti chu in en china chak ta tlat maya kongsira thingtuai mal pui tiat chu an el china olsam takina el liak ta mok maya athil ti lai ngei ni si ma se a in ring hlel rum ani chumi ni atang chuan a chakna chu a hmangam tatlat lova ramhuai pek nia angai tlata thlanga vel chu a in thup tlata ma se in thup sen lo hun chu anei tange nge a voi khat chu ar leido an tuma khotlang natlang an neya thing tu luang lian zat mai hi an do kai dona ma se a ler lam chu atlata tlat maya a in vit bur ngur mai boxi a tlangwal somthum pon an choi kang hlei thei talawa atu ka ti thata tan an hon san taringot mai ani chu pa chu jing taka amain akal nal nala amaina lo do fel ta diam maya chu tatang chuan a chak zian lo hreta ani voi khat an khotlang in sairam chuan rela ani chuan ti hian atia kei chu silai ken po angai lawang a ngau ha ka du ani mai kalo mananga a ngau ka phoyanga ka chuale mai don atian tialom ama la chu patereu te ani rewa tun lai ang te chu ni se khovel pum huapa po ni se
kong engkima pakhat na ni var turani akum ka hreta chi lo phei cham kan ti main non mi zo tir ko a se thu kha kan soinon le te ang he tir ko le a thian pa chu an veng phul len rama an ram wak mai maya kong sir tir ko pa in thiar hlan chuan a thian pa chuan a ron ko tuara man mo takin a thian pa bula kala kong sir bula te hian mi te phei cham kan ti mai hian a thian pa chu alo mel khai maya a thian pa chuan hei eng thil nge ni le alo ti a tir ko pa chuan engma ani lo ram huai son ba kan ilawang a ti chu a hua ni turani a ke chuan se atum tamaya mi te po chu a tre tuara na deuin a ke chu a thinga a thing tla hrama he mi te hian ke pakhat chawaneya a ke pha chu a hnung lama a awm dai thung a mi te ro atung kak vek thunga samkir bap mai fit khat le a chan ve le ka sang ani nge chutia in beng berek zo chuan an kalmaya mi te chuan hnung lama tangin a ron bei tamaya tir ko pa hnung zang a chuan a se ta ngek maya tir ko pa po chu a tre tuara a thing tla thei hrama a se na hle ani ang in a thleng thei hrama thakhat zet khum betin ana ani he thu hi puchhunga am veng amin min hrilania kum som te meu mai phei cham man tuma lo fe chuak to ani nge mumang chhong thum puhnia thil ton mak sangkha jakwa somriat palikum vel khan kain titlang wal ve viau to a zan khat chu thian te ho nen marveng nula kan rima kan ti tui viau lai chuan bazar kona khuang an ron tirta a man mo takin kan nula rimna atang chuan kan tlan chuak ta ani kan khotlang wal pakhat tui atla hi alo nia kan in siam fel nu chuan tlong lama kan liam thata a atlak na atanga tanin luidung chu kan dap tan ta a tui thiam chu kan tam viau na a tuia tam dewa wang le a khau dewa wangin han lut ngam chu som vel kan ni rei deuh tak kan han zon hnuah pawh kan hmu mai lova khua vot lutuk lo ma se tuia han in chi areng taka chuan a vot thei viau si a lui kama chuan me an lo chema chuta chuan kan in hem le zoka taksa vot lutuk a re deuh hnuah kan lut le thin ani atlak na lai hi a dai dul lai do ania tui khau lutuk lo na lai do ania wangin a len chu an ring lova chulaya chau chuan kan kuala rei deuh hnuah chuan thlang lama a len thla ka ringa thla en lai lo ni bok nen a hmu thui thei viawa thanglam dewa kan chuk thla chu tuya ka han luta lui kama tang chuan lungpui lian vak lo hi a om phei deuh thlu'a chulaya kan phei chu hnol alo len khom zinga chuan mihring ni om tak ka va hmu a kan en chian chuan tuitla kan zon ngei khani in ka hria ka pan hnaya abul ka thlen don chuan tuya lo chena sabok nen a then hluau maya a ke a kom chala nok chuan a ke chu alo vet khom aniang chu po chu mai kan tum chuan a ke kom chu a ron ngil zot maya ka phuna sa hle mai ka chaklama mi te chu awin ka hmu thu ka hrila kan la chuaka kan zon hota ani tlangwal phok teuh ten lo oma hokonga chuan ruang zone ti lo chuan kan nui le hak thin hemi zan hi kan lumena atu ka chuan kan vuiliam ta ani zan lama tlangwal ve ta chu khoharina kan riaka zana chuan ka zuna chuak ta hle a zan lai vel ani ta ome kota ka wazung chu kong chaklama hian balhla kung hi adinga chumi ngeng chuan mihring ni om tak hi ading zun maya atira chuan kamit vai mai ani ringin kan hoison zoka kamit nuai poin kan en thale a alading run mai thla eng uwa balhla na in azar lim chin bak chu chiang takena hmu thei ani makti takin ka en renga ka pia dewa hian uyan bau chu mai boka a thenan u rong bok a rei deuh hnu chuan min ron hui ni mai hian ka hria a mihring ani rin lo na deuh kala nei fana thla engin hlim thla a siam vel ni tura kala ngai deuh ni min hui lo lawa a hmel ero chu a thim ruya wangin hmu chian tura om lova mihring hlim thla ang che hi ani mai ka pia dewa ui chu bau lo pa hian an ron pheya chumi ka en zok chung chuan ka hmu zui talawani tuitla ka zuk chardona alo chet vel dan kha ka mi thla alo langa hlauna ka nei tatlat mai in chunga chuan ka luta ka muzui le ta a
kan mai mit chin po chuan ruang hmel bok kha ka mi thla cham ta tlata a hreom viau mai han mut reng ta ka chuan mut chhuak a lo kala ka mu hil zui ve ta ani a zan le chuan mangmak tak ka neya ka mu manga chuan thlama ka lo mua ka mu hil chuan mu mang ka lo nei le a mu mang chhong ani ber chu tuitla kan vuiliam tak nen chuan mun nuam taka hin kan lo om du na kan lo hlim em maya lim taka kain kom lai chuan thok le khata kan om na lei chu ain then phoka leikak thui taka lo oma kom pui pa chuan ka bula lo kal ro tin min lo hui na sa hle pan mai ka tuma ka hnai thei der si lo ka mang ang hle a leikhi chatla chuan min hnai tual si chuti lai chuan thlama ka mu chu tu emo hian min kai tho tumin min lo soi vaka ka lo har thei der lo ka om pui pa bok chu ka hmule a I lo kal lo chuan I thi don tho ania ti in min lo ban tanga thlepui na taka lo tle a thonga leivira siama a ron tle phei mupa chu chuan min ron nang le don tamaya ka mang ang lutuk chu ka au na sa hle chu mi hnu chuan ka har ta hlol maya kan har chuan min lo soi lai leya min lo bial deuh lai boka ka zakril ru hle ani katia mumonga ka au vak khan ka lo au chuak ni tur ani min han soya ka har thei lok si lawa an lo mang ang man trep ani ome ka har po chuan makati in ka hlau hle a balhla kung bula min hui tu nen khan ka ngai tua zui lo thei talawa rel ro nuam lo hle ani hemi tum hian min kai tho tu ta nei talawila ka har chuak zo lo mai o mange tin ka ngai tua fo thin ani in ka thlen hnuwa ka chung ta bula ka sei chuan ka pa chuan an tlang walaya athil ton mak tak chanchin min hrilta a mi thi to thlain an chung ko zinga mi hruai atum ve tlat thu a soya a soi dan chu hetiang hi ani changkha jakwa samsari pahni kum vel ania ram buai lai ania wang in nun phonga zalen lo hle a vai ho hi kot chu an duty a luka zonga an duty vek mai ni kan han fe tur te hi lekha te min pe a holama chumi lekha te chu kan en tir le a chumi tel lo chuan kho chunga lu thei lo ani tum khat chu kan then om loka hian mi thi kan neya vai ho chuan om khom pon phal lawa zan lam phei chu curfew ani sia tlangwal then khat ho chu kan chuak ruwa mi thi na chuan a rukin kan kal khom ta ani heti la hian kan kho then om ta chu kan khuwa khom an nia mihring po kan tam hle na chungin curfew ani awang le vai ho mi thi in len pui puan phal lo awangin mitlem te chau kan om zan rei dewa chuan vai pathum an lo luta an tong chu kan hrathiam ve si lawa vin tak takin an tonga kan rin dan chuan mi thi na kan lo om nual si chu an thin rimani kan ringa tiang sei deuh hian mi pa ho chu min vota pop maya an vuak po an hle ani an hnu dewa chuan min chhuwa san zui ve le ta hemi tuma kan mi thi hian leizon pakhat chaw neya anin ngain anin zui na sa hle a hemi zan po hian a trap na sa hle ani zing lama chuan a trap nang ti ta a chutia om hnu chuan a buai chhota ani mu hil ang hian a oma chutia mu chu a ron thu uaya ka u ka zui don so min ngak rengania min thla ra u ka kal ve don ka pu te po an om vek mai atia an han soi noka an kau lai point a har thei lo a thenen an bemol mol boka a kha tokin min kaltir mai ro ka kal ve du alom so min ngak rengasin ka kal lo chuan an kal du bok si lawa pona so an om reng mai atila thina nakin dewa chuan a pa chuan khoya mo an om atia so pon thing khon bula son an om min la nga ka lom atia apa chu awa chuaka kal ro in hruai thei lawang kan la phal hleinem in kal na tura chuan kal ula ani chu hruai kan la phal lo awatia chumi hnu chuan an han zot le a an la omem ikal kan phal lo alom an kal bo to em an han ti chuan then om te ko da so an la om I hawa an lo kal hnai ngam to lo atia pona chuan apa chu awa chuak le a awa haw le ta a chumi hnu chuan trap deuh pur chung hian an kal bo thu a soita ani an buai zui talem lawa kar khat liam hnu vela chuan an fe na chu tiang deuh bok chuan a om le a anu nen an fe tumin ani thlama chuan a tluwa a tong vai noka
ka kaldon ka u le ka pu ten min ngak min kaltir ro atia ha mel takin athokok kok mai boka anu chuan a party dan alo hriat to awangin an omna te azota thlam kota son min ngak min hruai lo chuan an kal du lo atia anu chuan kal du lo kanu le pa ten kalan la phal lawa min kalsan mai ro tiro atile a katel lo chuan an kal du lo lom ati tlat maya hetia omlai hian an betong thei tho zel mai hi ama khop mai anu chu atu thlo ne na chuaka thlam kota chuan nge mo ron hruai in la tum fo le atel lovin kan om thei le nem kalsan ro voi khat ma ron hruai tum le to su awatia thlam alu le chuan afanu thlam chu ta muwa a kalsan kha thlam bang hengin alo thu fel at to mai an lo mem tia azo chuan ani chuan I hausia an local hnai ngam to lawa vaulama son an pheya kalve mai kadu min kaltir mai la tin aladil char ani ome anu le pa te po an mang ang hle a ama chawa online a kalve mai ang ti po an lau hle a then phei chuan art pha mai te po an lau hial ani enge mo chan chu an venga ni deuh bermaya anu nen an fe tuma hruai len tumbak chu tiang chuan a zui talawa anun phung hrim hrema chuan a u boral ma a phalo ti in an soi thin kapa min hril hi chu u naw in ngai em an ni a kamu mang te nen ka ngai tua zom chuan keini chu in kom ngai po kan ni lawa min hruai tum ngat chu ka ring lawa min hruai du na chana nei po ka ring lo heng keima ton le kapa min hril atang hian mi hring te hi kan thi hnuwa kan tharau hi khovela alla cham thin an thei mai angem ti ka ngai tua pha ta ani thu chiang jok nimin pia le November ni kwa tho tan tlai khan kan tho puinu te mak pa aizol veng pakhatom chu anu pui chipa department pakhat athok chu a han kana ama puna han kan fo to thin tlai lama serchi patang hian aizol lama a ho fowa zan lama a ho ngun zoka tan hi nuama ti zok ma bok chu huilara serchi patang aizol pana a ho tla chu lungvel kuari thlen ma ro ra thutna vel pia hian nula kamis le pon fen fengin lo pharding in nula mel po chu a hra chuang mi alo bai ka chuan alo dila a phurta a phura tang chuan a phur nula chuan a kal du na lam kokin bike hnunga tang chuan a khal tu hmalama aban chu seideu dein a han ti chuaka a kal du na hmalam le kong sira hnim le bolhlo te chu bike hnunga tangin a thian fai zung thin bike khal tu hian mak ati in a hlau ta hle maya metal lawa kalin an tlan na chin le hmun po a hre thei talawa a chang le an han ding le lok thina an din hmasak ber hnu atang hian a phur nu baka asir ve a hian mi pahnih hi an tlan ve reng bok serchi pa anu pui ngai thalo chuan a han phone chuan an pa chuan a thil ton mak zia le a hlau zia hrila anu pui chuan aizol lama a chung te bengalin a pasal de thil ton rap thlak tak chu a hrila aizol lam ten lungvel lam bengalin lungvel khuwa hian an zong ngala thingsul thlengin engma hmuan nei lo aizol lama tangin motor pahnih le bike in selling thleng an chung te an lo chho boka kong laka hmuan nei lo bok phone hian biak thei zau chang an nei thina ram huai ten an control vek to awangin a chang chuan an lo off sak thin an biak thei chang chuan motor eng le light omna lam pan ro an ti a motor engma an to lo baka engma a hmu bok si lo metala kong pui thui deuh an tlan thu a han soi le pon motor engma an to lo thu le street light eng po a hmu lo thu a soya bike khal tu hi a oma te a phur hnu hian zenin a vut vek bok makdeu mai chu hetia ram huai ten an hruai lai hian aizola a chung ten sina truai tu te zinga pastor ro pui ber zinga mi reverend vanal bela chu tong trai turin an nge na reverend vanal bela hi a bedroom a ti tak mewa a tong trai mul lai hi ram huai te hian an lo hlawin a tong trai na awang hian bike khal tu hian ram huai te anin thiar fi hlimani ti in ama le ram huai te hian reverend vanal bela ti tak mewa a tong trai lai hi an hmu thei vek ani reverend vanal bela ti tak mewa a tong trai na awangin ram huai ten an kian san ta zandar som vela a han har chuan
tuirial airfield sira a bike nen alo om reng maya a chung te bengalin tuirial penga atlan pheya seling lama a chung tan tuirial khotlang te bia in an soi ang mi an hmu thu an soi tak poka wangin a chung te chu tuirial lama an lo let thla a anin hmuta ram huai hruai bo hi a bike chu a chung ten khal ho sakin tuirial penga a om lai le an ho thleng pon a hlau lu tuk hi a khua sik char char ani kongpui tlan lawa kong chia le mak deuh dewa an tlan lai hian a chung te tan bal hla le ser thlum a hma a lo lei sak to bike steering le lam ve ve an da hi ram huai ten an ei mol mol thu a soya a har hnuah bal hla le thil dang a phur te hi eng tin ma a om lova eng ma atla bok si lo kal tluang se zandar sari vel aizol lu dai to turani pathian mi te ti tak mewa an tong tai hi ram huai te tan chuan ral hlo om beralo ni ole tun tuma tan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga a aya ngai nom zok ron ti chhuwa ka tum zel don ani min la subscribe ve lawani chuan khonga in min subscribe ve turin ka ngen che a tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak meu bok che ani zo huayan ram huaya kap ziak tu lalphonics thang khat lian zet chu ani ve ta ang khati lai kha chuan thian hawa thil han ti khom vel hi nuam kan ti thei em a school chol chang chuan a man po kan man hle thin ani chung te tho chhuwa sa ringin kan hlimin kan in ti thei ve em thin kha ani a ni khat chu kan school chol lai hian luya cheng kol mei char chhit kan rel thlu ve a ma se tua ma chuan kan lo la chhit ngai i kho der lo maya kan plan chu a flop deuh ngal der ti maya kan van nei asiamin kan urwal dai ram wachal ve taksi ngoi choi le tong plem zet mai uzo bia ka chu kan som thu thei ve ta rama ani he mi atang che hian ania ming thar moi tak mai thon thu lo ir chhuwa dan chu a ming tak tak emoti te po an la tam viau mai chonu thlang herbo ya chuan luilam pan chuan vokong tum ni om taka chuan kanin zui koi thave dama kan thian ho hi panga lai kan nia uzo chuan ma hruaya ulbun silaya pungo ngo mai boka ngoi ringina tur nei kal nguta keini thian ho la kan riteng tunga ma ni puan thu kan akbok far mai boka kan lim viau ti tur chi ani reingial kan kal hnu po chuan kan tumram chu kan la thleng thei mai si lawa uzo hne na chuan uzo kan thleng don to em kan in ti chhok deuh reng maya uzo wala chuan thadeuh hian don to e atireng mai boka ma se kan thleng thei chuang mi si lo kan thian ho po kan chaw ta dawani ang kan ngoi ngei hlom to a beng la kiu mu to mai bok nen ngoi reng chuan uzo chu kan zui nak naka kan ri ana hmun tur chu tlai ni tlak don suar kan thleng ve thei ta rama uzawati lo chu buk te chuata chuan kan sapul tluk ngut hloma a upa ber chu a buai ta zar maya za le tlom ngai po a soi lei theilo kan chaw ve ani maya tun hnu ka ngai tua hian uzawa lo fel zia kha o mel tha chu ti mi lo ma ila awalo zai dam tak em zanri ei kham chuan khua chu chiang kuang takin kan ngak thim le te a chan po uzawan zana reitul tula chengkol te chu an tam tual thian ania atia thian pahlir lu mu ma chu alo phur thak le a zanlai pel thak thlengin chitang uo min ho san vek ma ula keima pon ka khor char thawang ti in thian ta zinga chuan a phai hna riam ve mel fu maya midang po chuan kan hnial em lo ni na lang ve tho mai thla en hun lai ni ma se chu ma tam awang chuan a enga chaw raw hle a mei char chu kan chikai ta thiaya uzawa chuan cheng kol chit dan formula hrang chu min hril mol renga a soi dan chuan lui wang zong chuan a khat moi tokin kanin tlar thap tur ania mei chara in hliau pal te a hlo oma ti chuan hmalam panin a rualin kan zong chho zelanga tuma kal chak fal bik oi lawani uzawa chu atira kan rin lo te lul nen thila lo hrafu ni in kan ngai hloma kan ngai po angam deuh hlek ani ti chuan uzawa soi ang zel chu alo ni ta a ama uzawa le kan thian zinga a upa ber urona chu asir ton an tang duna kan tran chho tran ta uzawan in beng cheng chuan in chengkol man tur te kha an tlan chhevek mayang
ngoi rengin in man mial mai don nia mihring thoman hra thei te ania ati chu hre rengin kan re thiap hloma a soi ang chia chuan formula chu kan apply zelani luiral ngokara muta sham kuk le wabak thir thar ri chur in chhon ton reng ta chu keini tlei rol patuai deuh tan chuan arap omlam ma alani thaya akhat to ka lungrap pela tui kan dai ri le bor rin te tuya meichar kan hnim hlum ri le sur thin te bulami te meichara kan hliau pal le zuau thin te chu nuiza thlak thin te ma se uzawan nui mai maya phal tlat lawa ama puan nui ngai hek lo minute tam kan la khor ma chuan uzawa chuan ding lok tu kan ma lok khini to in ka hria sairil li omna kha athuk hle a film khurvia wang cheu che sualan om nual to ania boina kan to chuan thian te au wat turani ati chuan min ti phok lek riau maya ti chuan muang chang chuan kan khor chho le ta beka ama akun ngar thin si kha kan ding chuak ta sek maya malam chu kan thlir le vung bok thina thok le khata asir le lama om uro na chu che chiam pa in alai lama chuan ron tlan phei ta buan maya chu vele uzawa lampan chuan kan tlan phei ta suau maya a thenan tluri bora meicharan chi aluma athim hnuai a chuan bak balengin uzawa lam chu kan pan khom vek ani uzawa chuan enge nia alo ti thuaya uro na chuan solai tiau phawa son mi pakhat a thu reng ania min lo en reng maya thlasang ani yang a che po ka hmu chiang lutuk a han tia a hlo hmel hle maya midang po chuan kan hlau hle ti a chiang reng bok ma se uzawa chuan a hlo ve hmel mi alawa uzawa chuan engtin nge ti don ama chu kan thlir thapa chuta engma ani lawang hlo tura omlo tikhan lo om ru ko va en fi ange ati tamai renga asilai chu buka ada dai wang chuan a chempui chu a phora a hnunga chuan muang chang chuan kan zui ve boka a chan po kan thian ho chawa om kan ngam to lawani ber urona soina lai vela te chuan avakal kwal vela nim buk le lung phen vel te chu a en kwal thuaka ma se tu ma awa hmumi alawani kan thodeu huaya kan ngai ro angam che to lo uzawa chu huai sen kan ti ta em maya chu ta tang chuan a lom zo huaya lo ni tak reng ni uzo huai kan ti point ama pazai dam ngang chuan a hongai mi lo mi point an ko ve ta zela ti chuan a hming chu zo bia kan ni lawin zo huaya alo ni hlen ta ani ala huai zel don chau ti chuan nuam ti to vak lo chung chuan kan khor chho lui le ta a uzawa li soi chu kan hnai ta viaw ani ang a kha tok chuan kan hma loka chuan a rile bur thina kan in en le hru a uzawa kan va en ve le thina ani la engma hrelo ang main chengkol chu lo chhar mial mai si a ma se li chu lo hai hau lova a hel na lama chuan min hruai koi le ta dia aruk tak chuan uzawa hnunga kal chu kan in chu ru deuh tlat to loma rihleka chuan kan tang hru zel to maya li kan hel zo chi a luya kan lut le che tia chuan kan hma lok mei chhar chhun phak che si lawa chuan tui dai ri buan kan hrele ta thut maya chu tiang zan ria chuan a chiang boka kan vai chuan kan hre rual an che kang vau kam lama chuan kan tlan kir hal diak maya kan lim chakhlom boka niang kan li hel ton na hmun kha kan thleng thadera ka reile uzawa lo tel ve mi lo thlasang kha na manta ani nge yang hosan ringot chi ani si lo han en fia le ngei tum chuan film khur top khokin kan ve chho thama mei chher po pakhat chau kan ti engama a upa ber la in ma hruai ngam to hek lo amma a zan lai thleng po a khor ngam in ti lir lumo mala chuan hongen sek to mai si kan maton tur chu lungbang di jok sela kan ti vong mai uzo huailan theina tur chin phai rong bukkar tang chuan kan han bi deka a mei chhar chu tiau phawa chuan alo al vuta ama chu lungchunga thuin mei ziala lo fop eng puta kan thole ta huai mai uzawa chu huai kan ti le ta em maya zo huai a vin tak em vele o a hming thar hi awapu zo te lul em ama kani kan tir vong loma enge ani kan zo chuan uzawa la chuan thlasang emo ram huai emo vel mai aniang atir ngot boxia angai ho mel sia
uzawa chu kan han en thin huai hi kan ti em ringot mai ani thlasang nge ram huai chu ni tak takang le ti chu kan zo na chan mai thei si lo chu ani ta ani thil dang mu le buai na hran pa tok lem lovin kan ria buk chu kan thleng ve le mai boka kan pathian hi chu awalo thathin tak em ma se buai na dang kan nei zui le tatlat mai uzawa chu ama chawa saka tur zonga chu atum mau mai si a kalvela chu a phal der si lo kan vamang ang tak em atel lowin kan om ngam don to ami kan thiam ang to ka kan thlem chiam po chuan kan au ding zo si lawa uzawa chuan sajuk pachal sakhi sangal emo ram ar le washit po ni ro sek sek ron kap hlo sela o ti lam kan ngai tu alo ho hun lo nga chu alam po alang lem lo bok uzawa chu nu rei lo te a chuan mutna kan siama kan muta diak maya muthuk ero kan om lo chu mi zana kan thil mu le hria ta chu kan report sep ngam chawa chu ti lai chuan thing ni om tak tur re deuh ru thom kan hrele ta phut maya kan ngoi ngal thapa kan beng chu kan thiru hru hlom boka chu zan zet chu kan chak angot chuan kan hmang nuam lo kher mai chu ta kan bati chit chu thin ala ron chem hlum dai zuya tu ma la chu tho ngam om hek su uzo huai kan wangai tak em ani chuan a hlau therte om si lo in lama kar thum ka hmu lo chung ai po in chu mi zana uzo huai ramwak chu rei ka ti fe mai rei fe kan nga le nuwa chuan mihring pen ri ni om tak kan hreta a ma se kan hlau ve mi alo thung uzo huai ngei ani kan ring tlat to ani churi chuan kan riana buk chu aron pan ve zela kan buk zona chuan a ding ta ngei mai ma se uzo huai mel alo lang chuang mi alo kan thom ve deuh hlut po azui ral le ta tial tiala atopa phei chuan tong ringam kan om le ta lo chuta le hlo na ka lai chuan kan buk chu soi tu om ti hriat tak main a hing ta luai maya thingzai ho buk hlui zet to po ni se zan lai tunge ron soi pe te lulang mi pa ngai chu ani lo phot kan hlau tul tula tu ma in lukhup lo ngam kan om lo thoma re le deuh hlaka thian parama chuan min ron kheu ru zeu zewa kongkhar so atir su boka buk kongkhar lam chu kawa en deka thlaeng fi alo ruai nuaya chuan kan buk kongkhara mi tu emo ding thim deuh mu khi fi alo ruai hian kawa mu theya chu pa chu patoi deuh ter tur hi ania amit ni om tak pani de thiang rual chuan kan mutna lam chu aron thlir le vung thina ki ni om tak pani po anein ka hria pon lama thlaeng ruau awang chuan alang thei ani ka che deuh hrut chu aron mu thei nge ni keima chu mi ron thlir ta kur maya karap ngei mai ka trim ura ka hmul thi ta chu ading mai ka khuwa sik don tlat chu tiang huna chuan ka thian te bula om ai chuan kan zo te bula oma ina om dai mai chu ka chak et zo ka ni keini ain toy mel ma se kan hne hau lawang le amel ringota po kan tho acham lek kan si kan ria na hi a chen na alo ni reng lo mo ram huai nge ni ang thrang zok le uzo huai chu han om se engtin tak ti ve ang mo a hlau ve thong em le zo na hlir chuan ka khata ka hlau bok si mu le mal po ka nei lo thi dan dai mai chu kan du dan ve kan ni ome chengam ei si lo thothangam bok si lo in lukhup tlat mai bok si chuan hre om takani chu pa la chu kal son zai reng a rel lo a hoi kual hruk renga amit deru mai chu a len kual ruaya kan thau aman tlat to kan thiang nge kan damang le ka chung te ka ngai vong mai chu tiang mai ril ruain sual buai reng lai chuan thok le khata silai apuak ta dur maya keini ho po chu phut le tre tur kan fo mani ber ram huai pa po chu a per zewa a bo ta ngala silai ka puak tu chu uzo huai ani chiang mai kan valom tak em uzo chu huai sen kan tile ta em maya then khatan lo trap pur mana then khatin zunan lo che phunga tho thua zai ero kan la rel ta chuang lo uzo lo lan ma chu kan tha lamuang zan lo po ani mai thei ma se uzo huai reng alo la lang thei chuang lo buk bul maya silai kha puk nin kan thrasia uzo hi ain ka palte ani mayang a ti in kan hlau thong hlom hle ni na langa
chu ti an hne kin kan bu ka tang hlawak lawa chuan thawm ridang lam le ra pom em mai kan hrazui le ta a kan ngoi le ta thapa zan chu a re le ta ngoi mai chu tiang kara chuan churi chu achiang zual sawa thachuak tha theilo thori hruk ri a ang ber mai le chu thawm chu ngai thla kan nuam lo tak zet ani uzo huai chu ain hliam ani ngei mai chu ta le odang lam tak kan hrele ta ma se chu ero kan hlau ve mi lo dar rimoi ri ang mai ani jok tlat kan uzo huai sen em a o ngei mai chuan ka thel love naw te u lo tlan ru kan rita chel chu la kan muna tang chuan kan in per tho ngal sanga tuna chuan chuam ma sak kan in chu ve ngam ta uzo huai sen ti in alam pan chuan abilinga balangin kan tle chuak ngal chu ka oi ka reile amak hle mai kan ram huai pa chu meng pual ru chung chuan alo let ngut maya abula chuan uzo huai po in ti thei mel ang reng takin alo ner deuh sung boka ani kan ram huai mu chi kha ani chiang lutuk aki zum dana te chuan ka chiang ani tuna chuan hlau tur om talo kan tho avenga kan thla muang ta huai mai uzo huai chu huai kan ti le ta em maya kan ngai sang sot boka ti chuan hlim tak chuan kan thiamang tok chuan uzo huai sajaka chu kan chan hawa kan thil ton tam tak te chu kan nui na ti tam tu mai alo ni a kan buk soi hing luai nia kan hriat ero kha chu alo dik ngei tho mai kha sajapachal kha kan buk bana alo in not no ani oma amul kai po kan mu chuak engkim kan hriat jian hnu chuan kan hlo na te po boruaka chuan a jam ral ve tari ani uzo huai zar angei chuan chan lo khana ziak tu lalphonics zana nula pahnih ka phur ka motor chia voi khat chu kan veng hian mi thilu men tur kan nei hlau maya ama la chu sarthi in oklum hi ania tlangwa senior lamma to hi ani nge a pako mo ve tak mai thin le sa khuan lam ngai saklo zet hi ani nge a adam lai po a mei chatam tak tri ron kha ani ve renga dik tak chuan a thi dan chuan chu zan boruak chu awadai rui mai ni na hriata mi thi na tang kan in hi a hlat lutuk lawa wangin kan thian ho chuan kan ina kan chola kan mi thi chungchang te soya kan ti nak lai chuan khual khuwa tanga ron kal palian pui mai le dam thluam si hi ron luta kum som nga borvel tur hi chu aniang ama chu in hmel hriat tirin atong du hle a kan thian ho mut chuak po min ti har khop mai pafiam thu du le kom nuam takani nge yang ama chu driver senior zet to alo nia mun thana service in Mizoram chung chu adai dar to zia thu te a soiluama thilton makle hlo om tak te po anei ve nual mai pakhat a soi kala hriat reng mai le ka chan lo khana chuak ta dai mai kha ani ti chuan chu mi khwal palian chuan a thilton pakhat chu a soi ta a voi khat chu lot line aizol ka kala champhai lamada turania rin ain aizola chuan hun ka mang rei dai maya ka tum huna po chuak man lovin tlai kho thim don ruaya aizol ka chua san ve thei ta rama tuikhur hlu ka tlan lai chuan nula pahnih hian min lo phara kapu khongai kal don min tia hei champhai lama ka bung ruwa te hi ka da dona khongai kalin tuma ti in ka zot let ve boka selinga kalkan tuma kan lo chuang ve thengem an ti ta a ti chuan midang phur kan nei lem lo wang chuan an pahnih chuan ka phur chhota a tuikhur hlu ka pel fela ram hnuai lai vel taka kom lai chuan ka motor hnunglam chu a risoka motor po chuang hing luaya ading tatlat maya an tlan tir ngel ka tumpoin atlan thei tatlat lo maya motor atang chuan chukin a hnunglam chu ka ve an fia ta a engemaw pat pakhat hi alo bung mok maya a beidon thlak du hle ani nula te u in man mo om sia motor dang lo phar mai ra u hei ke chu apat la tura aizol lama ka kal le te angai mel sia katia nula pakhat alano pan mel jok chuan kapu lungai reng su hei setana rong bol hian kum engemaw zat chu kan lo wak kwal ve to a lo thutop la kan ti thei kan han ti ve ange an ti ta a ke chuan an ma ni ka rin wang lam po ni lawin du thlan tur dang ka nei chuan ri lawa wang chuan ole ka ti ve mai boka
ka pu tui pa yam min ti a tui chu au chopin ka pe a no min dil le a motora ka pai glass no te takte chu ka pele boka ti chuan ngoi rang chuan an thil ti lai chu ka lo ngak ta a atia achil chu a han lem khala midang ho chu kan lo re thuap maya tu man tong zai reng kan rel lo mi khwal pa chu ka ho chung chuan kan thlir thup ringota ti chuan a thil soi lai chu a soi zom le ta a an kut mor ve chu an vit thi a an thi sen chu nawa chuan an far lut duna chu mi hnuwa bottle chin chan ve tur om ve lek hi tuisik thiang hlim an far le zau boka chu pakhat zawk chuan a kut zung chal chuan a sen ngoi thleng chuan a chok kwala chu mi hnuwa nula pakhat zawk chuan kapu mai mi ching tlat ro le meng mia suang che min ti le ta a ti chuan ka mai mi chinga nula pahnih ta chuan eng thil emaw hi an cham pual dun tamual muala eng tong ngen man po ka hra thiam lo reife an han cham dun hnuwa chuan kapu mengla I motor chelai chu ve en to ro le an ti ta a chu ta mak ka tir ve viau maya rang taka chukin ka motor chiat na lai chu ka wa bi le tangata mak deuh main ka motor chelai chu alo la tha chuang reng lo mai a han ti chu kan ri ta haka kan nui zui dar hloma a khai a sang le chuang me lo mai a hei po awa ho mai o